kumsang ni pako kuma khan Los Angeles ko pui light eng de cho le mi pui thom beng cheng takte na a hwal vel thin kho puya chuan tual thana ra thlak tak mai thlengin chuta chuan Singapore lam chuak actress Felicia Tangli movie lar tak Fast and Furious apo khan reivak lo chung in lan ve to chu an chena men son ro pui le lian taka thia mu ani tlat mai room chung tu chu kisen rim chuan alo khat ne in athang de homa mi thita Tangli taksa la chuan liam hnu ma mun za thum som hni chuanga omin chemte zaina te me kan na te mishing ha ina ase na hnu ma te ani thloa tunge twal thatu chu nita angle he mi chemil thazet chunga hian tunge heti ma nun ronga chidu tamai hi ni angle I han thierin I han ngai thazel don te ang September ni som pasari kumsang ni pokozing darli achuan Monrovia City Emergency Service Los Angeles room chungre tak mai chu phone call ron ral chuan aron ti boya lelama ron call tu pa chu Brian Lee Rendon ni in a o chu a khorna sign a chapna sabok nen a tho sei te chu hria chen har lek leka chuta mang ang orol ti hria tak mai hian min puira o kabial no in pon lama be to ka thisenin a bol khat vek mai a thi mai don min pui thoir o tiaron soin o chuan a chi aina sa ti po a hria theya chu vele emergency service ama duty te po chuan thil man hmo thlak to pani ti chu hrithiam hmal mai in ron kol tu om address chu rang taka an zon hnuwa chulam pan tu chuan medical team le helicopter nian chuan an thok chhuak tak ngal pata chu zan re taka chuan helicopter chunglama thlok put put nen chan chhuak to polam chu motor chunga chuan eng thil tak chu kan tung do ni mo tiril thau chung chuan bed lo zet chungin an thuta thapa information an don dana tangkha chuan an kalna tur address chu Los Angeles apo veng changkang lai mi ho sa le challang tak tak te chau an chen phakna veng ania chulai venga chuan in tin main private security te tonlai thiam na manga thuam security changkang tak tak an nei de fura chu mai ni lovin police duty atlan kol thin te po darkar somni police chungan om reng boka mahse chutiang khopa ven himna uluk na mun him ber pola an ngeya chuan tol thana la chu a thleng tlat mai si medical team lam te po chuan an ma ni ringota chutiang bai pui chu thil fel lo om theya an hria ta ka wangin chulai venga police chu an hria tir sui be ta boka reilo te police lampo chu ron thleng be mai in medical team te nian chuan chu in ro pui le moi tol thana ron report tu omna lama chuan an lu thauta ani chutia an thlen hnu chuan atir pera kol lo dong song tu ten in chung an han ra lu che atang chuan thisen rim thang de humur chu an hre thei ngala chu thisen rim na tak an hriat ngal huk da na tang po chuan an ma ni lo hmak tu an thil hmu tur chu thil satlia ani don lo top ti chu an hre thiam ngal mai emergency service ron call tu pa Brian chu lo omin mi tuinen mang ang le chi ai mel tak mai hian an ni chu lo dong songin liam tor omna master bedroom lama chuan a hruai hlom ta a mahse chu room an han lo hnuwa an thil hmu ze chuan emergency service lama thok kum tam tak chung experience lo nei to le liam tam tak lo hmu ve fo to te ngei po chu a bar khai chiangin an thil hmu chu rap thlak an ti hlom tak set ani ber an hma a sofa chuan mi che pakhat chair le chaklo hmel se thi ruak ngal nga ta lo mu in ataksa chu thisen hian a bol noi maya chu ai po a mu la hre jok cheu chu ataksa der dep taka chuan liam na hnu ma tam lu tok chiar po chiar sen mai thei lo khopa tam lo om chu ania chunga hiam ta chu ain ang lavin a then ate a then aliana a then chu chem te zaina hnu ma ni om tak ni in a then be thung ero chu meisa a hliau kana hnu ma ni in alanga adang le chu mishing hange ina ase na hnu ma te ni hlomin chulaya omde chuan chu mi che taksa a sei sakna ra thlak zet om chu mu hri om an ti hlom a chu mai ba ka besit bar thiang hlim taka te banga ti le thingphel chhuat uluk taka enkol hnum hlara te chuan thisen perna le buak na hnu ma ro to lam chu alo om thle thwa boka room chung pum pui mai chu in dauna twal zola in be shep na hnu ma ang mai hian
bungrua te chu alo le thal rem rum hloma hoina lama piang chu a hnok de urom hi ani bermai medical team te chuan damlo chu chan chaw ngai tumin an boipui chun jom ta ngal mol mola chuti lain police te po in brain chu local shan pui te win thilthleng dan bel chu an no sot ve boka brain chuan chuminia thilthleng dan chu soin chotnu lama chuan a thian ti nen cricket khel turin an kal chhuaka a in khelna lama chuan alo tang deuh ma ma nge ni don a taksa te chu a sil thu maya chumi wan chuan ho in na chokna e hnuwa motor chuan a in bo se chun som ngal deuh mai mahse amut ma chuan abial no filise chuan zan lam exercise la turin ke tlan kol turin a chwa don tho soin a in siam mol mola ati than fo ania chutiangin ni dang aya angai sak zui viau chuang lo thole pim khur viau ro tia a cha hnuwa motora akal san zui vele mai thu asoya nima sila chutia amutui lai chu thombeng chengle redeu chul chuan ron ti harle in abial no thesen ne na in bol no chunga ron tlan ho chu aba mutamai abial no chuan be to kani tia lo shil batin rang takin sopalama chuan akwa pheito pata a hliam te a thiam ang en kolpa chuan emergency service kha aron kolta ni in asoita a amai ro chu medical team ten thei patop cho in filise nu na chu chan sham tumin be ma se van doi thlak takin anu na chu chan thei rol ani talawa chonula khongai thlak tak mai chu kumsom thum pakhat mi lek ni in aboral soi ta thawani entertainment industry lama chuan AD star kan ti ang chi milar le news vela kan hmo choi choi ang he ni phalo ma se movie chen khata alan be na hoi ero chuan talen nei thatak tak le mi se chelo nal tak ani ze ero chu haider sak thei ani bi khaulo playboy television program entertainment platform share lo le lar taka po hian voi tam tak alawin lan be to chena nima sila mi chetum sang le malam hunata na nasataka inbo sai ve chen chu rap thak theng bera anuna chu lak sak ani tamai se nula hlim theile midang te pui soi ngai lem lo takha ani chen sia tu chuan nge heti ema nun ronga sui sadu tamai niang le a chanchin sia piang chuan mak an ti in oi har an ti ema tin a thi don hnaya khan eng ang takana nge atorang ril ru le tak salama khan eng ang ti du da dange alo tor thinang ti chu anin zo ta sup sup hlom mai ani mahse kumtam tak ton shiat anlo nei to na atangin police lampo chuan thutluk na chu an siam nga zong zong bi khau lo mai pim khorna le minol puina kan nei ve lo thil chik na te thamte atanga alian ber thlengin mu mai le ngai to mai nei lo to chuan an film khor emema chuti rwal chuan Felicei ko thlak tu ni thei om angrin hel ero cho anla nei ri lo thong braina to sei kha an han ngai to ta a soi anga Felicei kha pon lama be to ka mang ang taka ron tlan honi chuan a om na pona changa master bedroom apan lama akal pel nge nge tur kong ka pui holwaya step om le in chung dung veivel na tur hun ruak chwata te chuan athi sen cho far ngei tur ania tin chung lai mun te chaw thisen chuak zai zai chungin master bedroom thleng tu chuan apal tlang angai tla si ani nima sila chulai bel pum poi mai chu uluk taka an en che hnuwa po master bedroom chung ti lo pon lama mun dang shim shima chuan thisen hnu ma pakhat po motor om lawa chu mai ni lovin room dang le mun dang shim shim chu uluk taka en kol te she takhian a fai hnum hnar vek zoka anina taka chuan eng bungrwa ma chuwa om na hmun lo tura lo om pal ang chi tak ngial po motor om heklo in surveillance camera a footage chu uluk takin an en leta a chu men son ro pui zeta chuan security chu a cha tha in camera po atam thokhat bok nen security camera chuan eng lai po ni khata dakar somni pani chung chu min sona thilthleng reng reng chu uluk tak hian alo labeka chung CCTV record om ho chu darkar minitin mai chu mai pal om mia lo torin police lam chuan uluk em hian an en chuak le beka nima sila CCTV record zong zong an en chwa bek nuwa po chuan rin hel zong emo tu ma hmu an nei lo mai ni lovin thil pa ngai lo deuh thleng emo an mi than la deuh tur thil emo po chu engma hmu chwa an nei chuang heklawa chutian hnek chuan
no chui tu te ril rula tu zok chu thil dang dai ani tlat mai chu thil chu CCTV record kha zo zai an en to khan Felicei chuan chu min son a chho san lai emo palut lai emo po chu hun rei tak chung zo motor om lo shim shim zok alo ni a engtin nge chu chen in chunga chho san lai motor pakhat ma om lo thei zok chu ina chuan a cheng ve a om ve ani se chuan pon lama chuak mi lovin in chunga chuan atom cha thin ti na emni ta chu police te makti le anre rukap tlat to chu ani ta ani heti lai mek hian forensic test result chu lo chuak vel in Felicei taksa chuan liam hnu ma in anglo tak mai chemte awanga liamte meisa ina akana wanga liamte mishing ha ina asen awanga liamte a chente de ule lian deute chutiang chuan a hliam ngei po in anglo noi mai chu ataksa dorom taka chuan mun zathum chuanga an hu chuaka braina soi anga pon lama a chhuana a beito ka hliam tor ni ta se chuan mi pa ngai chuan hetianga be an to kani chuan voi ni khatwi ani hnuwa khan mani in vengin an lo be le venge nge ya ani lo vek po in hlawin an tlan chinge nge yang mahse engtin nge a khoi emo zok po ti mi lawa Felicei khan ama be tu kha anin be lai khan be le lawa alo to pa voi tam tak ai liam tir phot nuwa chaw in lampan khan aron tlan hole thil oi om lo top ni en braina tu soile Felicei hliam tor chu a enjem thei lawa braina hian thudik a soi lo ti chu mi a bertan lo chuan hai thei po ani dalawa nima sela engma evidence verify om lo chuan chutingotin dot veki soi han ti ngot the ani si lo ti chuan police officer pakhat chuan room chungvel chu han hoi kwalin banga milem intar pakhat chuan amit alada chat mai chu milem chu angel lem ani a mahse mi pa ngai na kan hmu thin angel zaidam le nun nem mel tak ang hi ani ve haulo chu milema angel chu han en mai po hian nun rona lang thein soifia thiam cha si lo hian a mel manglan dana chuan makreu na nial om lo reu na hi awm tlat maya chutakara chu milem zian atana an rong man an chopol dan tila chu lemziak lama tuimi tan kher lo po nun nem le ngil ne na lan tir tuma ziak ani lo ti chu a hria thei ve maya han en mai po in ril ro atinwam lo rom thei tlat mai ani police officer chuan pan hnain ngun zokin a han bel chiang li a ngun taka chu milem chu en chuak tapin chuta chuan symbol pakhat langsar lo thei ang ber tura aruka lo injek lang chu a hmuta hlo mai oluk taka tinin thla alata a he angel lem thla alak hi database atang chuan an hanjir chiang li a chuta chuan chu milema symbol thuru kom chu dark angel club an ti ho symbol ani ti chu an ri theita a he club hi Los Angeles khopuya BDSM tuipui ho pol ni in hi aom zia ber chu bonding discipline dominance or submission masochism or sadomism ti na ni in hur her sona te in kho kherna le thu noi in dan te in somna te ti na ani bera aom zia bera chuan BDSM tuipui chin ho chu ucho taka midang te thu noi da rabbe chunga hur sona le thil dang tuipui ho ang chi ti na ani deu ber mai chutiang tuipui chin hawina andin le siam chu angel club hi alo ni a achunga om le cheng ti po hetiang lam tuipui tu te vek hi an ni nge ge ti chuan he thil an han shed bel che chu police am po chuan an case khoila chu an rin phak ba ka thuk le rap thlak ni do na sia in twal thana satle ringot lo deu an boipui don ti chu anin che thiam ngal ta mai ani chumi nuwa chuan police chu braina chunga chuan an mit fule zual ngalin dark angel club chungchang chu an han zo ta khawa chuta police am chuan pe hel kwal de lovin dark angel club nian chuan in somna an neim ti in tlang takhian an zo tak mia mai mahse chu thu an han zo vele tang chuan braina mi zia chu bial nu son ril ro na takle shi om te ngoi anga alo in lan tir na mel chu da bawin a mel chu a chang deu ta sota amit ning te po chu a thiep tara mai a che che a chuan mani in veng di oran mel hi a puta ngala chuti tak maya chople chila a mel lan dan a han ti dang lam hal thok mai chu police nge po chuan an lo bi sei lo thil tak po an hi a
mahse an zawna chu a chang du ta ho lo police tena thiam taka pi hel deuh hleka zawna dang an zaw kar laka dak angel chungchang an han je til le zeu thin po chuan chumi lam kai hnoi hrim hrim zawna chu a chang du ho lova engma chu an soi tir thei da thak lo mai nima sila atopa chuan an ti dan style pa ngai chu tlema ti danglam ne in nor ti deuh chuan dak angel club chungchang chu an han zawt le ta a chu vele brain na chuan lawyer adu thu soi ngalin chu bak chu hoi khatma aka ang zui do tamya lo mai a dan le ami zia in thlak song song te a thil hria thar ho te awan chuan police lam te ngei po in police thina chuan brain chu a fihim an jing lo chol da sowa nima sila ama bir chuan aka la chu ang do to tlat box si lo chumi wan chuan chonula khongai thlak tak thina chu hria chiana chui chian ngei tumin police tun malam nun eng ang mi nge ani che hria tumin ma an la a chulama chuan anin sorbing le ri phota ani achong te soile an report atanga alandan chuan police hi kumsang khazakwa somsari pasaria khan singapore a alo pianga anule apate hi conservative catholic ni in nun uluk le thil tha du a ngai poi mo em chi ani a no pangte ni lai tangin police po chu me se fel le nung chang moi tak ni tur hian an du le a chatiang tak po chuan an enkol chhoreng boka anun dan le thil ti eng ki ma chuan an strikin nun zalen le poi sak nei lo me cheliar le kholaya tam thin ani chu anu le pa te thil hlo ber ani a in school lama le in lama po khir taka enkol chhoni in chian thalo le ama hroi kholo thei tur a ko mang ti te an hlau em a school lama chuan minun pulo tak te a hmu in a mel she tang ti chu an hlau ber ani a heiwang tak hian no pangte ni lai tangin a school lo na tur po hi an du lukin an thlang film khor thin le renga school cha le zom me chi hlang lo na school a chau lo tir thin ni in chatiang chuan ate te lai tang hian an kho kherna sapiau maya leirol alo ni chhobe ta ka chuan arampo na zerna chhunzom tir an tum le a chuta chuan part australia lama catholic school cha le ngai hlutlo ta ka chuan kumni zet zerna chhunzom turin an wada ve ta a he alu na school po hi a tha in discipline chatna le nung chang moi ngai poi mo em na hun an nge nge hetiang tak hian anu le apa da chuan an fano chu nola fil le nung chang moi nia lo sei lian tur hian thei top choin an cher chawa nima sila atu ang diak tek le kan tum ang kher hian kan nun hi akal thin lo fo mai chutiang chu filisei na po chuan alo thleng ve ta ani kumsom pathum mi lek alan ila chuan apa na awangin Los Angeles USA an chung ko a an pe mangai ta a he mun Los Angeles hi US khopui te jinga ro ro po khopui beng cheng thom le ri tam na mun solna le nun zalen na milar le pui sak nei lo tam tak za she lo tak tak tam na mun ani bok nen an bo ro khap chu asangin khopui dang tam tak ti ain a bo ro khi asang kan ti theng chu chutiang huna chuan an cheng ve ta a Los Angeles ti ang entertainment industry khopui ti hiala soile shiat lar ho le thil ti pui om hul reng na mun chu an lo sha than to dan an nun lo man chin dan nen chuan ain ang lo na samaya Felicei chuan chu khopui chu mak ati in ami cheng te kho sa cha chuan atir lama chuan ati shil hai lek lek fo thina chutiang chuan an lo sha than le mu fo thin hmuna tanga hlataka anin son ni mai labin nun dan phung po in ang lo lutuka an han in siam rem chaudon ani a atir lama chuan in siam rem po har an ti vya mai mahse shiat lo karin hun alo liam be zela chutia chu khopuya cheng ve ta le an nun dan phung te ni tina mu ve ta chu filisei po ami zia chu adang ve ta sheta ami zia athil ngai to zong athil thir dan le ngai lut zong te po chu danglam chawve shetin University alu nu che atang phei chuan filisei mi zia le amel apian phunglan dan thleng chuan mu thei khophian adanglam chho tanta ani bera apian analin asang tha a ahmai tlang adik bok si nen mizak som le inwong uluk tak makeup po mangai lo ni thina tang khan nula chelo zet mai mi pamit la song tak aroni chhota ani University a chuan mi paho mi chu ala thin emema library a kaltur emo
klasa thutura akal emaponi se chu university chunga chuan atei vel shim chu mi mitfuk na ber chu ani chhota a abikin mi palam ho mi chu la zwalin ami chiat puite ngei po chuan chelauti le oruk na mitming nen an endeu vek thawa amai ro chu hetiang khopa azerlai puite mitla le chelauti ron hlo hi nima se engemaw chena ano pantiat lai atanga anu le patina phim khur le kher taka anlo enkol thin khan ngong la nei pha in za zum reu na hi ala nei tlat maya nula dangte anga hanjek deuh phar ang chi hi angam ve meu thin lo mi patin zep le za ti jet omlem lawa an ron hnai chang te hian lo chan le dan tur te hi a shemai thin lawa a zei lawin hetiang lama hi chuan a khor deuh tlat mai ani rum kha chu chawhnulam class an ban hnuwa an dom lam panin zoi zet mai hian akal nak naka chati lai tak chuan an university a lutwe thomi pa pakhat hian ron bia in chu pa chu midum ania asang tha in a chelo kher mai chu tlangwal chuan nil omle nui sang chung hian ron bi popin a meng chu harpar ani thole maryland lammi ani thu aron soya anni pahni hi university pakhata lutin umi nang ni ma se an major te ain an lo awangin an la in hmola baka an la in bipok dun ngai heklawa harpar chuan pilise chu nial taka biborborin in ngai zona boruak lam hoi zonga engthuma asoilo bok net pilise tan takpo nuam lo hanti torin engtin ma omlawa abiak podan le akom dan chu atokin rilro hanti nom lo chandor engma om heklo chuta harpar chuan khochak lam abikin Chinese culture chu angai sangin hriat chian achak thin thute Chinese strong Mandarin thiam achak zele Mandarin athiam ani chuan Chinese culture a hriat bel thinan nasatakin apuidona pilise chu Asian ani awang chuan Mandarin azerna lama po apui the abi sei thode chu a hring ngal borbora chutea amel hriat than po ni lem nawina aron bipop mai chu thusan ni se apuina a handil zui le ngal zat mai chu pilse chuan atira chuan makati in hanhnial mai chu adu dewa mahse anwa a han ngei to chenga chu midum tlangwal chu a fil melin a thil soya chuan ati tak mel em bok si nen pilse po chuan apui theina aumani pho chuan pui ain huam thu a shil ve tangi nge a chuta tang chuan anni pahne chu in model sekin university campus chunga mun sang chuan anin zui koya achang le study room a achang le an campus khel mual zau pui maya te achang le campus lek bula cholna buk an sakate yang chuan in hmuin anin kom jing ta tula har parabula awm tamatang hian pilisei puin ami zia chu thlak ve ta hrishetin har parala in alo fui so bok nen tuna chuan nula zakzum le tideu chu chinang kha ni to ta pik lavin thoweng deuh hak le nui deuh sang reng mani injing tok zet mai aron ni chhauta a ama alo chhelo bok nen chutia mani injing tok tak mai le zalen deuh haka a han om chho chu mi paho mit ala zol ta so ati the ome har paranen chuan in zui ni tin thinin chian thatak ang chuan anin kom zela mahse chutia in zui do le in mu fo reng ta chu anin kar chu chian tha angin in ngai zona chuan akai chhaule ta ani rum khat chu har par chuan thei pato pa in wa sain aril rupot mang filise ni na in puan nge tum chuan pangpar ti le thil chei moi eng monian ain pua cha a heiba ka hian hei top chua alo practice ve ngar Mandarin ngei chuan thu cham nal tak mai chu aril rupot mang puan chu anan mangin filise ma chuan chingchi hian Mandarin paizet mai hian poim nal tak chu a cham chuaka atira chuan filise chu ham hai deuh hleka mahse in ngei to bai re levin har para somna chu pomin ani puin a hmangai tho chu a hril let ve le ta ani ye chuan anni pahne chu in ngai zong ani chhauta chu ani ta diara an hlim dun kher mai mahse chu an hlimna chuan rei ero chu a dei lo tamai po a anin ko pachanga rei lo te chuan har para chuan ami zedik tak le ani na dik tak chu ron tilang chanin he tlangbal fel le rin tlak tak nia anin kom chung zonga alo sha thin kha filise rin dan ang reng kha alo ni ho lo mai khang song kha ain thup na mai ni in ani na dik tak zok chu tlangwal ni khwa lo le om thadu lo ve tak
rui thei ek to chu do vek mai kan tiang chi hi ania dan phal lo dam doi a khoi mai pi alama zuk chi lam te chu a zureng boka chu mai alani lo zungol ve ni in midang te ne na in sol boy te chu a shat le alo ni a chiananga anin kom chung zong khan heng ami zia le thil ti thalo te hi alo thup char char thin lek zok alo ni mahse tuna iro midang te siat pui vek khopa in kopin anin ngai song ta bok nen in thupo atum boy pe to lo ani ma na mahse felisei la chuan ala du in alo ngai na be lak lo to bok si nen in chen phai monan chuan an hmang lem na wa tum kha chu an pahnia an motun lain har pra chuan rotna mak tak mai turon thalo tak ni zok ma ang hi felisei ne na chuan asoi chuak ta a ton lai chu sumlama ka har sa chho mai ti hian iti ti ang taksanal tak ineya I chelo em bok si red light lama inal de hi mangtang kaila sumte chu I thok chok chur mai do na sin kan pahni atan vek thawnia keima zok hi sumnga zok lawni ta ila itan ui ka nei lawa itan vek thawniang hei to na kein sum ka nei lawa nang ero chuan ol sam takin itak samoi na mang hian I thok chok theidon cheng thunga ingai dan ti in aso ta phut maya chutianga mani taksa zor tora abial pa ina a hanti tamai chu oi harati in channet mai dan tor po asilo zok hian mai amangai em abial pa ina chutianga asum hmona tor man ro atana inzor mai tora a hanti phal mai chu na ati in athusya chu oi har ati tak zeta mahse har para chu amangai in adua chan a hlau em mai bok si chuti rwal ero chuan abial pa duanga om chu atum holo mani inzor em chu a sheve emani mahse thiam takin har para chuan chumi chungchang chu a soi hmole zo thena felisei ril ro hne zong le nur zong chuan om thiam sinen a topa zong felisei pu in hmel thei talavin atiang ti mumang lama po a alo ngei to thlen ngai reng lo chu a ti beta a chutiang chuan ama taksa zwarin sum chu thok chhuak ve in no che zwar alo ni beta reng mai le rol fil uluk tak le strict taka enkol chho nung changmoi le sa khong e sak tak le za om khap chin felisei kha motor om to lawa tona che chuan no che zwar minun polo le pui sak nei lo ani to a zu drugs le roi lo dang de chu atan thil thar ani to lo ani tinuna chuan an bet ngetlak to zo kalo ni anun chu a top tul ani bera harfi ma omlai ani mi olo inzor le roi le party hul reng mai chu ani tin hun man dan anita ani rum kha chu party beng cheng zeta an kala he party na huna hian felisei chu a roi le cha to mai mahse apian nal tak le nui mel moi se chuan chulaya beng cheng le lam lui ka ra po midang ti mit ala le viau thau mai he party a hian thilthleng film siam chen director lar tak pakhat ne na in hmel sha chawin he director hian felisei pian nal set le dik thlar mai chu a hmo mai haulo a hmo ter phata tang khan thilthleng film nama changatan a it ngal em maya ye chuan felisei chu bia in sum tam tham tak tok tarin film siam pui tur chuan a som ta a ani na taka chuan felisei hian anuna pui sak wak ani to lo ani ber malam hunatan engma ma chop emo ani heklawa chu director pa som na po chu narchan tor pakhat ma nein ain shilawa tin anun chu ton ai hniama hanchen le dan bak om chawngin ashilo boka hei mai ba ka abel pa har par laka ain thiar film theina chansni in ashiboka achan chu abel pa har para chuan a control in kutni se a thlak olawa a thonnoya da in engkim mai chu a tholo chuan ati thei heklo anin lei chena chuan engma thoni na anei ve ngai lo to phi ani mai chutian chuan thilthleng film siama sum tam jok a tho chwa thei pho chuan chu abial pa laka tang chuan atal chok wang thei don ti in sha in chu director ne na chuan arem ti thu chu a shil ta ngal mak mai ani te chuan mi che khosak niam ber te ti thin za om na reng nei be to lo mi singa chuan ain siam chauta chu ani da dera thilthleng film siam na lama chuan chetla chho zelin sum po chu ala lu tam be ta de uleka mahse chutianga sum a han lak lo tam chho be ta ka chuan a khosak phung chu ati sang chho be le zela chu mai ni labin rui hlo le nan a in seng reng bok si nen chumi ba chuan film chana tanga a sum hmu ri ngo chu a kham zo talawa alo ban san to hnu
no chi zor lama bok chuan let in chhun lama puitleng rim siamin hun a hmanga zan lama red light lama a service le bok thin ani ti chuan heti reng reng hian Felice chuan anun chu a hmang chho zela mahse a chang chuan heng zong zong hi kalsan veka nun bul tan that le chu adu in angai to ve fo ba ka in siam thatum hian be po a be fo renga tum khat po tlangwal fele pa ngai tak ne na in kopin ani nei hial mai tlong takin har sat na om lovin nopui pasal din hun chu an chel ve tarana a pasal hi mi pafil le tlong tak mi in vong uluk tak mai chi ani bok ngen an nun chu a simpolin amon om rai maya mahse hun a han kal deuh nu a chuan chutiang nun je rai roi chu Felice chuan a kham zo le tlat lo aril ro chuan rui hlo le party huwa ne na an nun chin nai kha angain tuna an dan he chu boring atile tangoi ngoi tlat maya le chuan anun hlui ngai na chu re thei hek lo le arukin an hangai red light lama chuan kalin rui hlo nen mi pat me chian nen chuan hun aba mangro ta fo maya chutianga thilter fo ta chu chet fu reng thei ni hek lo le a pasal chuan sha chok tangi nge in annu pa chu anin chen phale ta wang mai ani le chuan anun dan ngai a bok chuan let le in zu le rui hlo dang ti le mi pat me chian na chen chuan a hun chu a mang chho le ta a mahse ngun takin ain ngei to ve a akumte alo upa be sel bok nen tuna ai son na ang hi chu kum khwa tho thei chi ani lawa atak samoi na te an choi ve tial tialanga chang thar la no pang zok le ti toy zok te an ron om be sel bok si nakin loka chuan mani in chom na khopo a thok chok theilo mai do na chuti huna chuan engtin nge adam kho chwa be ta kang ti in angai to na chu a seng chho be le ta a malak dan tu chu ngun taka ngai to in mi hausa pasalata na ane kherlo po in dam chunga kopui tur sumle pai la chamlawa siam thei tur chu zon cha in a she ta ani ti chuan chu ta tang chuan thom hnaman to le nal tak tak te le in ama ngi po chu ulok takin a in tuai nal chhole ran ta a mi hausa le zom te che che ale tong kam ti thleng in ngun taka zir chho zelin zon tak le polai tak zei tak le dik thara che chu a thil du le atum ber ani a chutiang chuan a in pe fel thokhat nowa mi hausa ho thil ti khom na mun ma chuan atam thei ang ber chu tel ve da zelin sumdong hausa le hlotling tak tak te finance lama mi thiam te professor ti le mani to ka ke ka ni in ti thei ko pa hausa ho che tla tapna pianga chuan to emoton be sein atil be sham sham zela in heng muna akal don jeng hian makeup chu uluk taka in noyen thomno po mi changkang te hak chin ange turana le man to ain bel se a anui dan akal dan le atong kam thleng chuan oluk thin em em a chutia mi hausa nge taka kop tur zong reng renga hon mang ta chuan ton hun ani be tareng mai he ami paton hi aming chu Brian Lee Rendon ani a somni pangami ni to in tuna chuan asampo atlokol tong hi a mahse a mai fang en chuan alano pang deuh hlek lai rol thar chho ve lai ani phe chuan a chilo hleyang ti a hriat thei thung tuna po alu chu kol to mahse a mai fang chuan a zel bok nen pa mel tak zong alani thomai in Brian hi panamai lo ve tak mai ni in Felicia ina alo shia chin ho pa ho sadang angkha ani ve ho lawa Moody Bible Institute Chicago atangatin a graduate hemi nuwa hian zirsom le in Southwestern Theological Seminary Texas Theology Master Degree azir swak le boka Felice na anin ton lai po hian Brian chu kaushan le missionary nalama lotlina tam tak lo nei to in pathian to soi thiam le mi ti sa kai tak mi shia hlo le ngai san hlo em ani a mahse mi pa kompo no pang to lo ve tak ani chung hian Brian chuan ton thlengin kopui ala nei lo thung sumle pai ho sakna te e zon na lama te hlotling ve ma se no pui lam ero chu angai sak lo nge ton thlengin ala single be reng thung chutian chuan Los Angeles mi house ho chen na beng be ka chuan men son lian le ro pui tak nei in chuwa in lian che ta chuan ama in a cheng ve ta ani ti chuan Felice hian mi house ho event bo sei lamna huna in tongin an mani mutu te soidana chuan
voi khat in hmuna atanga mangai na piang ang hi an ni tin an soya Felicei taksanal tak le it om takte ami zia nung har mai le zei thlar mai chuan Brian mi chu ala emi ma chuti lain Felicei puin Brian chu mi parin tlak puitling to le khathiam bok nin a hmu ve boka chung ai poimo chu Brian chu a house hle ti a sia a chu Felicei tan chuan a poimo ber zo pome chumi tlai chuan an pahne chuan in kop deuh chutin an ti dun ta chara an hlim do nen chumi tlai chu an khamlo dun beu nge atu ka chuan san khatlek la in sia an chungin Brian chuan Felicei chu Polin aina chuan ron fin ve torin asom ngal ta mia maya Felicei puin alorem te rangang mai te chuan Brian in lian le ro pui zeta chuan ain swan lut ve ta ngal ani anin koptir lama chuan ingkim mai chu mumang rama cheng ang mai ni in Felicei chuan an shehiala hetiang ema vane na atong fo thei hi oi har atilek lek zok thin Brian chuan ram sang azen kwal puin thom hnoman tole tlero man tam tak te alei sakring ba ka thil pek lu tak la chin lem om la ben apereng mai boka ama Brian ang thoba mi hosa le khathiam le changkang tak nian san je te kel ho fowin chutiang hmona chuan abial nu anin angin a hroi ve sela chutiang hmona an kal lo lai la in restaurant changkang berbera thil ei turin a hroi chuak reng bok nen a chichia tang chuan Felicei chu angai na in a hmangai ngoi ni ber hian alanga adwa theidan chikim hian adwa thi ani shimai Felicei poin tona chuan malam hun ngai to boya lung kham ngai lovin ril ro thamang takin ka ombe theidon tak ani he tin a hlim em boka mahse chu a hlim na chuan rei a dei le talo mi fil le khathiam le changkang house box si mi pa do thu sam atong nia alo in sia chu alo ni le ozong lo anin kopno atanga reile tuk lawa chuan chu ami pakop nge chuan ani na dik tak chu aron tilang le chanta a Brian hi pon lami te hmu le sia dana chuan pastor le thu sil tu hlotling tak an nge san em ani a mahse anon chungrila ero chuan miten om u chuak pur herle midang te ti na ta thununa noi chhe bel nuam ti tlat mai chi ani thung chu ami ze dik tak chu reilote ya tilang chho thwain Felicei taksa nal tak chu ti do da le ti chiat soi sak chu a chak ber thil ani tlat maya chu chuan ati hlima ama lung oina a thlen tlat mai ani te chuan mi pat mai chian an hman don changa piang hian Brian chu a chero ba thin ema Felicei taksa chu himdam lai om meu thin lo nima sela hetiang a thlena piang hian a hnuwa in chir em ni om hian ngei dam ti le se in sum tam takin a vol se loya a chang phei chuan ngei dam po dil boi lovin sum chathim tham tak lak chona tur chek te a pi deuh tok thin boka boi tam tak hetiang hian in ngai sak ngei dam in dil le sum the chwa chutiang reng chuan an hun chu an hmang chho do na a khoi lai velin na ti in shom ti bia ma se a hnar zo lo khopa I tom le tam sumin a hnuwa a vol zui zia boxia chu chuan ati tim le thina dik tak chuan Felicei nuna hian sum hi a poimo ema he tak hi a chak lo na lai po ani ome a kumte lo opa ve zelin khosak alo ti sang ve lak lo to boxi nen sum tho chhuana tha a she boxi lo chumi wang chuan akin zela ama tan tin sum le malam hun ngit ne chu adu ve em boxi hei hian tur chelna api ani deuh ber mai mahse heti reng chuan a taksa in tlin lo hun ala nei nge donin a hre ve ta a hmalam hun atan ti in atwa sham khani a mahse ama ber a thi se chuan enge hmalam hun atan tia shom tur chu a sot na omang tia in ngei to in atlai tak ma a Brian la ka changa in lak shan chu atum ve ta ani ti chuan chutia Brian se sak thinna ngoi renga thlathum zet ator hnuwa chuan aril ro siam filin aruk thei ang berin ain po cha tanta a mahse Brian chu mi ani heklo le Felicei chizia le atong dan vela chuan ala ka changa in thiar filim atum ti chu a hre thiam tatlat mai chuti mai ol sama adu hun asoi sak the nau tilem ang maya ain om him na be ber chhuatir chu atum reng lo Felicei thil tum ruk chu a hria thiam veka bang chuan pon lam mi a biak theilo nan engkim chu lak bo sak vekin in chung bak pel theilo dor chuan a khwa kher zui ta mak maya ye chuan chu in lian le ro pui tak chu
Police tan chuan tan ina changjawin alian po le atana in chu alian tina ani tarengot maya hetia pon lami tinena anin biak po thena chun song ati top saknu a phi chuan Brian chu Felice chunga chuan anun rong so mai ni dang aina sa in ko chu athlak na sa a chinlem omlovin asoi sata fo mai ani ama a mi chedorom be to tak mai mi pat mi chhiana ten tak aman pui chunga do to ka han soi sak chu nuamati in alung oi hli a limna le lung oi na for top chu tem thei hialin ain cha thin mahse mishing taksa hian tlen ngang lo hun anei miawa Brian po chuan en lem na angleka angai nula chu ataksa cher cheta bia mai tang de chuan rei tak atlin to don lo ti chu a she thiam be ta a mahse chumi wang chuan khongaya en kolna tha han pek emolam chu aril ro ero alang lo chiang khop mai chu ai chuan atop nan ni dang song ai na sa zokin pui khat pui le chu atum tarana le chuan Dark Angels Club atanga a hon damdoi chi khat mi ti phora ti zau thau thei chu Police chu ai tir ta a rei nga po ngai lo chu damdoi chu mi rei lo te nuwa naron thok tang ngalin oi lo zo khop hian Police chu a har wang ba ka aphur a chebel reng chu a jek emo te mai tur ani a ataksa te chu hliam tharlam le dam to te la dam chiang che lo te chuan khat vek ma se enga ma angai lo Brian khoina te po chu na ti po hian niam lova engkim mai chu nuam ti mel hian adong song vek mai ani Brian a mi hur herle relumak sak bok se chu thil chuan ati phur zawal so mai ton ma song ai na sa le do am chuan che ta thota a chinlem lo hian a che buan ani ber mahse Felice taksa chok to lo tak mai damdoi na tho awanga ron harwang thavele mai chuan ni dang zong ai po an sa a ngai sakna a han dor ta ka chuan damdoin na a tho chung zong khan na po she lo le nuam ti zok takin dong song mahse damdoi na tho chu kum khodai ni bi khek lo le damdoi na tho ber a han re chhota ka chuan a taksa dorom tak chuan Brian che na chu atwa zo tarawa chu bedroom chung ange chuan a thizoi tareng mai ani le chuan Brian po chuan Police dan diklau chu shebe batin han khoile mai atum chu alo thoto reng lo ti a sheta a chuta che chuan lau thong he si in ut khur dor durin phone chu abana emergency service kha a call ta alo ni aril ru chi ai le lau thong si chuan dot phwa chop dan tor angai to chhoma sakber chu mangin abial no chu ponama a chhona lama bi tokin liam tor chungin aron tlan ho angin emergency service duty ti hena khan asoi tarengot maya he athu phwa chop mang hian police te po chu abum thei mai enjing dewa mahse police te kha angai molde ma ani police taksa wei khat an mo tang remat po khan police lam chuan Brian an thu de ka soi lo ti chu an shekngal thei vek to zo ka hei mai ba ka Brian a thu an zo lai khan Dark Angels Club nong chang an zo ve le a mi le a chezia danglam vek ta kha an hai ho lawa tin thisen fardan an mo song te nen khan police lam chuan evidence an nei tha thokata in ngain court lama an thlen puita a Los Angeles khopum pui chuan he thu boy ngai to na hi an ngai benin an en ani ber mai a chan po thu boy nei to hi minara ni lovin LA ti ang khopui lian le milar le house tak tam na hun anga po mi pui ban tlang hriat hlo phangat mi house le thil ti thei tak te khop na kara po o hanga chin pastor le rongbol to nia tam tak mi za kai aloni khersia atianga thu boy the lo ter phata tang khan Brian chuan law firm thaber ber roin sum chu a the in a the chok chur ani shimai heng a lawyer roi te hi lawyer satlia ni lovin million year le billion year te politician le mi house tam takina an lo roi fo thin tan in an pumpel pha fo na te an ni a an thiam na sangin legal loophole kan ti mai dan fam kim lo na lai chete te an che fu chatin an man rang maya an special na lam ani boka hetiang thu boya kan ai owa ding tura dan chuan selbo ani deuh tho hloma tin an fi po hi asang chafar far reng boka chaklo nge tura mi ina an ngei do te po soi chok thei sam chin an ni nge te chuan trial an chan ter phata tang chuan police te investigation kalpui dan fel tok lo chu an ron bitum ngal chata
crime scene chu danina a phut angin an beng him thatok lawa tin victim in atanga thisen endik tur an lak then khate po a hun an record nian an mil lawa e thil hian thisen anda thathun chung ati danglam theibok ti in anon soi masata chat mai he thil an soi chwa kher chan chu police te investigation nei chu court ma a evidence atana rin tlak lo a fil fai tok lo nia jury te rin tir an tum wang ani a mahse prosecutor lam chu an dinangai akhet taka dingin autopsy report te victim taksa a hliam rap thlak tak tak mun zathum som hne lai om a then chim te hnu te a then mei sakan na ti le a then mishing ha ina a se na hnu te chu an ron phor chwaka tin hetiang lama mi thiam ten filisei taksa a hliam le duk tam tak om te chu hunin ang lo tak taka thleng ani thole a then ti phei chu hliam dam na hnu ma te ni in chen khat chu dam tran mek te chen khate ro tharlam tak tak te ani hloma he hian ati lan chian em tak chu athi ma khan punrei tak sei sak alo twar to thin nge ni ti hi ani ti in anon soi be le a he mai ba ka investigator da chuan brian chungchang an hu chhela ya an hmu chwa then khate ron sei lang be le bokin brian chu dark angels club member hlun ani thote he club a hian member hlun tak ani sakya lawa a phosa ber pol ani ti chu an chui chha thote an soi boka in victim taksa hliam te le brian to soi chu an jem lo thote koi khoina thleng nia brian an asoi lai huna hian chu in atang chuan lut emo chuak emo tu ma anom lo thoti le pelisei khan midang potwar ni torin midang hnu engma cctv footage a po hmu tur om lo thote ama brian bak chu tol thatto ni thenge na om lo thote chu anon soi be le ta a heti lai hian brian team lam chuan ron changlet be le in ton malama dark angels club member aloni to china chu tol thattua ngai pha theina tur ani lo thole kha klapa member ani lai kha chu aton manana dei ani thote anon soya in midang enrol an anga ngai thei turin toma lu le chhuak an lo ti de kha chu e thi na thleng hi dole tumreng wanga thleng ani ti na ani chawng lo van doi thla taka accident thleng pala banga thi na chu thleng be pho thin ani thoin anon changlet be le a chuta an du da ne tum dan ang tak chuan kal chawin pilisei kha depression dam doi overdose banga boral ani thei thu anon soi soi le boka heta tang hian an thil tum chu a hria thiam thei ngal war mai pilisei chu drugs addict dam doi man phal lo po khoi thin minun tlada ve tak anga ronlan tir chu an tum ber ania an channa te nge turin filisei chen pakhat chu thuse tua mangzuin he nu hian a soidan chuan a thian nu filisei chu damdoi man phalo khoi thin ani thote he mai ba ka hian damdoi dangte po a e chuan do sang tak tak ai dan tor bituk ai tam mom mai ching ani a depression damdoi te po hi apur top ten pui khata a mom po thini in aron soya brian team lam te chuan thilthleng the chu ron sei in depression damdoi te phe hi chu eina sa chuan thok lam ati boi theya tam taka boi khata e phe chuan lungphu ti boin thok lama har satna a thlen chuya the pui hial the ani tho chu jury teril ro shoi koi tum tak chuan annon soi som zata mahse prosecutor lam po in the top chwa ron changlet bel in pelisei kha autopsy report a po thochama thi ani lo tho nim nge ni a tin dam doi man swala wanga overdose a thi ni se a mai le aka vela khan potlak na tharlam isen khalle hliam te kha om la bang ti in an tang vele tlat thunga mahse ani na taka chuan lawyer thiam filorwal si hal ang mai fing kherek boxi an ma chon ania an tan chuan an thu boi soilai chu chai har sa emema an din mun chu a tha lo ti an che thiam be tho a chan po a tira tang reng khan lawyer tha chung chuang rwal an ma chon ani ringot lawa justice system nge chu an beya an ma chon ti an she ruwe kar tlat ani an mi be pa hi panarani rawin chu khopuya pathil ti theile hu hanga tak chu courtroom chunga jury te nge nen po chuan pui tam tak lo in kom hawa lo in pui ton photo ani miawa ro rel dikle fel fai mo chu be se har anti be thawa mahse an thei top chwa chu nula khongai thlak tak chuan a chan bo dik tak chu a hmu nge theinan
be sham sham iro chu an tum ve tla thung brain lawyer te chuan police tun manun lam te chu a top lai le a chelai piang chu an ron phorta a omzia chuan mi thita chu a che thei ang bera chua an tum deuh top ani ber mai atun manun no che zuar ani chin thu te puitling film lama po alo in lan be to chin thu te chu ron hai chhokin an ron pho lang na sata em ema an client brain a film na lam ai ma in police chungchanga chuan an in solving na sa in mi cheduk dak lo le nun polo ve tak pui sak nei lo mi che hur her le dam doi edik ni bok nun phung niam thei ang bera nung ani na chu an pho chuak war thiam hle bok nen hei hian mi pui ban tlang le jiuri te ro chu na satakin a hmong ve lo thei lo heti mai mai nung mishing ani awang hian a thina po hi ama chau chwa ama le ama a in thlen leo leo ni anga ngai na chu a siam chho ve tlat mai ani chu mai ni labin prosecutor ta tan po police nun hlui an non soi chwa te chu dot ani miao si lo awangin lo nial kal the ani lo boka mahse atwar tu victim ber chuti tak maya chhotron a han hlo chhota kha chuan tunge twal thatu chu ni ta ang ti ai ma in heti eme ma kholo hi alo ni ve reng ani mo ti chu jiuri te ril ruwa po om tel lo thei bik lo te chuan ni tam tak he thu boy soi hian un a o no prosecutor lam le defense team lam anin nial kal rap rap no chuan zat chuan jiuri te thutluk na siam na be chan chuan thu top chu aron pawng chhuak thei ta a chuta chuan brain yi ren do na chu tol tha thu boya an puna chuan pili mangai ani aron ti ta a mahse chu thu to puan a han share rol chuan chief prosecutor a theina zong zong ne na nola khongai thlak police ta na dikna mo nge tuma be tu chu a nging loi mai a mela chuan lung oi lo na le be tu na chu chiang takin alanga rel runa ti sia tak hian a thukon ngai mai ani police officer he khesa atira changa boipui tu ber po chuan thoto pa han sha chuan aril ro ane em ema ti theine se lo chuan a hmalam chu ngoi reng hian mitming hnual takin amel tlok tlok rengot mai chu mai ni labin court house to la chuan police chung te po chu ril ro na takin an tap choi soi mai ani te chuan he khesian chiang taka ati lan tak chu justice system te po hi mire thei te tan chuan justice system ani lawa mi hausa te tan chuan thil swal ati ve thei tak tak lo justice thlenga thunun thei khopa mi hausa le thil ti thei tan chuan he khobela hian engdan ma hian a phor phave tak tak ngai lo ti hi anita ani ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla khole thei chu alo ni le ta a he case chung changa in ngai dan te comment section lama in lo soi ve le cheu don ya